ole tun trum chu current lo na hmun le abik takin zin mi te tana mobile charge na tangkai tak power bank siam dan hmuhnawm tak ilo thlir ho tiang ato thlengin ilo thlir ve don nia Tuna kan hmuh hi China rama power bank siam na lian ber Bluetimes factory ani power bank na chuan an ni hi khawvel huapah pawh an lian hrangah an product hian thawnchhuak sa em ani power bank siamchhuak tur hian step hrang a awma ilo thlir zel tiang coating process hi step masaber ania heta hian aluminium foil hi lithium manganese oxide le conductive agent mga uluk taka tuamania hi coating anti positive electrodes atana manturani hetiang bok hian copper foil hi antuam le boka hi negative electrode atana manturani te chuan electric charge luan na tur chu an peifel ta adot le chuan drying process antia uluk takin heng antuam te hi antiro le thlap maya hetianga duang toka antiro nuwa aluminium foil pangle lampo an coat le ngal boka ti chuan coating chu an zo fen ta ani a step palina chuan electrodes te hi density thatak nei turin anem muk da khol roller press mangin uluk takin anem muk le phota
heti anga du thu sama an nem muk nu a hian alo tlesar thin ani Step 5 na hi slitting antia electrodes material te chu du anga size te zokin an tan ro le ta mar mai heta hian roll lian tak kha roll te zok panga laya an ron chu ata a sirvel te anti 5 ka bol lo kai zong te an thian faya heti anga duang to ka anti fai nu a hian aluminium taps le positive electrodes an char zoma nickel tap le negative electrode an char zom boka he an welding hian standard quality a phange ni ti an fin fi amal boka positive le negative electrodes te hi direct anin de lo nan winding machine mangin an ve chuak le vek khota hemi an ve chuak nuwa hian mun khata an ton khom le thin heng an thil ve chua hi x-ray manga inspection nei thlap ani boka a chan chu an ve sual pal hlo chuan electrodes te hian an na tho turang an thok theidon lova chu wang chuan film khur angai hle ani du to ka inspection an nei nuwa aluminium plastic film bomba
anda le ta nget tak le phui takin an char le veka ti chuan current khol khom na battery cell chu an siam zo chu ani der tamai Tuna chuan step som na lai an lo thleng le ta heta hian battery cell a thil hu nong om zong ti bo turin temperature sang tak nen mun ruaka an rem thlapa hei hi baking tin an wa hemi hnuah hian negative le positive electrodes a current kaltir tu ber tur electrolyte fluid chu battery a an thun ta a he tui hi atok chawa tel tur ani wangin an uluk le maya an tel hma le an tel hnu battery ri zong po uluk takin an te thlap nge thin ani ole tuna hian step som pani na an thleng le ta hei hi aging an tia battery te hi angel nge na turin temperature sang taka hun onge mo chen an da le phota heti chung hian electrolyte tui an thun hi electrolyte ten thatakin an lo hi blue thin hei hian battery that lo a hril hle step som pathum na formation heta hian battery chunga pa hrang ten an hla thaw tur thatakan thaw theinan le electrode satui nang da lu te rorim taka om theinan battery chu avoi khatna tan an charge ta a
Tuna hian vacuum extraction step som palina an nei le meka heta hian bollo kailo le fai taka om theinan battery sela boruak chuang bang te an hip chuak le vek ani step som pamana hi trimming antia heta hian battery len zong dikta kan siam theinan cell sira tru lo lai zong zong te an tan chun vek thin step som paruna hian capacity testing an nei le meka company te hian film khur hle maya quality tha le standard dik taka an siam theinan battery capacity hi uluk takin an test zel thin ani step som pasari na open circuit voltage test OCV testing hi apui mo hle maya duang thlapa capacity testing an nei nuwa battery in charge apek chhuwa le chakna ani amanral tamlam hi uluk takin an test le thlapa battery charge full nuwa voltage tlak niam thut ang chi te hi omve thei ani a heng zong zong hi heta hian an hmuhnawm thina felhel a ani chuan an ti thale thin ani te san nei nem mal ta hle mai step som pariat na packaging a hian test hnung ber pakhat poimo deuh mai an la nei le a du thu sama curent apek chhuwa theile theilo uluk taka an test vek nuwa
battery pani te hi capacity sang jok pe chuak thei turin an bel boma ole tuna chuan test tu lang zong te an test fela capacity sang tak mai pe chuak thei turin battery pani po an char bel bom ta a mor an bok nai viau ta mai rem khom chau an babak ta du thu sam anga an han ti zo meu chuan capacity sang le chak tak aron pe chuak thei ta ani step som pakuana hian power bank ruang am duan sa milin pat hrang te an rem khoma uluk takin an chin phui ta khap mai hi power bank assembly workshop an tia ti chuan du ang to ka uluk taka an rem khom nuwa power bank chu man thei a siam zo alo ni ta ole hetiang taka uluka company ten thil an siam hi an fak thin hle mai tangkai takin power bank inei ni chuan lo mang ve phot mai te le ole video thlir tu zong chunga lom thu kan soya in khian na ti zau tu tan
in lo tangkai pui ve nge ta ve se ye